RT ralte collection thlir tu zong zong te in zawa in chi bai vek ule tun truma hian true story aizol veng pakhata om meicha pakhat ming thup chuan achan chin minon thil angin kanon ti chuak dona kanon chiar dona heng athil ton te hi ama nge ina asoi mai ba ka ziakin WhatsApp lama minron thona chiar le angai thatu te tan ngai thlak anom zok nan mani thil ton angin ka ti karon mang mai don ani no pangkum rukmi kan i lai atanga kanuna thil lo thleng te le tun hnai thleng po a ka ton hriat ve te hian chungril nun le karil ru te hi na men lovin min la tham boi fo thina heng ka chunga thil lo thleng te hi ka ton hun lai khan heng tharau sual ram huai ho hian min vo betin ka soi chua chuan ka chunga thil thalo tak ti an tum thu min hrila wangin soingam lovin rei tak shom ti ngoi ngoi chungin kalo ngoi bo pui to thin ani ka zan mu chu thi hian min on chem deuh seng senga ma se vo te ro ka hrelem lo thung kasam te chu boruwa ka hian chem leng le deuh lop lop thina aza mer mera ka tiril te po chu akhur der mai ngai thatlo na chuan minon tuam ngal boka chutia ngai thalo tak le tiril khur der chunga ka han hoi chuak chule kabul maya chuan mitmeng lian kelkul mai tlang sei tak le nar sei zum ver hur deuh mai hian min lo en kuau maya ra pom zeta min nui chungin alo then sen su mai ani chu au chua chiam mai katum chu ka thei si lo lau viau mai la au chuak thei ta si lo chu khuru deuh hlak chung chuan ka ngoi takara reivak lo hnuah chuan ka thil hmu po chu ka hriat lo kara chuan alo bo le to a than hu zui chung chuan kamu mengkar renga taksa te alo chawa mutte alo chuak tong khong to bok nen hriat lo kara chuan kalo mu hil ve ta aniang ti chuan atuk lama ero chuan nun phung te po pa ngai tak chuan kamang vele taria hun le ni te alo herliam zela tum khat chu kaima chawa kom lai chuan kamur le ta sung mai kan hoi kwal vel roi po chuan eng thil ma chu muero kanei hran lem lo ma se eng matak hi kan in kil thim da uru ilaya chuan awm tlat hian ka ria a ngai thawak lo chuan in chu ka ngak ve ro reng thowa chuta pon lama tanga minon betu om tlat hian ka saboka lauru tak chung le phok deuh hru chung chuan kong ka pui chu ka va honga mu tur om chuang si lo hian kong ka hon rol chuan trong deuh bulbul chunga ron lut anom tlat hian ka ria a chutia kong ka pui ka khar le hnu chuan thom hi a om deuh sek bok nen tlan chua dei mai chu ka du rum to a ma se chuero ka chuak lo a chan chu min ai kai tlat tu omang mai chuan ka om reng thowa ka chung te an lo ho nu chuan boruak rid deuh cher chur le thom om thin te po chu are ta duwa ka chung ta hril tur nge hril lowa ngoi bo pui thazo kang ti ro chu ngai tu na ti boi tu alani ta fan thung ma se hril ain hril ngam lo na enge motak kaima hian om thlata ka hril chuan lo thei loin kaima ka tlat fal hun te lo thleng le anga chu mi huna chuan chu hun ram chang chu mangtang kain ka chunga thil thalo tak an thlen tir khlau si chu ka hlo thona chuan min bol ne em awangin ka chung ta chu ka hril ngam ta lo ani no pangte kumruk rual lek ka ni laya ka thil ton te hi achan ni theya lang ta ber chu kanu le pa te hi mi thasatli ave top ang chi pathian po ngai sakna nei hran chuang mi alo an ni ve bok si a keila no pang a ve mai kalani bok nen thian te in khom ruala tong pong in khom ve satli mai klo ni boka zirtir na le in kai hruena hran pa le pathian thulama phei chuan zirtir na le en kol na dong lo kalo ni ve bok si
pathian a awm ani tih chu ka hre ve tlawng a mahse enge ani phung le a awm zia ka hre mi a lo thung ani hetiang awang te hian ramhuai le tharau sual te hian min zuam pha ani mai lo mo ti in tu hnu hian ka ngai tu ave fo thin ti chuan hun le ni kumte lo her liam zela ni thar kum thar te alo her chuak ve le zel boka tumeng maza chu han soi chu atana soi tham lutuk lem lo atong tu tan ero thil hre om le om ti nuam lo thei ang chi hi chu tongin kapal tlang tam mai soi vek sen po ani hau lawang ma se ti hian hring nun chu har sa in khir hle ma se dam kan la ho ve zela chutia hun le kumte alo vei zel ta ka chuan hriat lo kara kum som pali kalo ni ve ta reng mai kum som pali kani kum hian zan khat chu mumang kaneya kamang lama chuan mi pakhat a mel ka hmu theilo tura min hnung chhon zonga ding chu ka hmu a min hnung chhon zonga ding ni ma sela a mel tha ani ti ero ka hre thei tat thung si ama po chuan min hel ru ve thin ani ti chu maktak mai hian ka hre thei tlat boka zandanga po reilo te te chu chiang vak lovin kalo tong zeu zeu to thin boka hetia manglama ka hmu tum hian atuk zing ka han tho hi chuan manglama ka hmu khan ka ngai tu an zong zong hi ala peng vek ni berin ka in thre thin maktak mai hian hmu le hun mol hi ka ngak le em em thina chu tianga hmu le cha ka phi do ruai thin po chu ngai that lo na chang po ka hre chuang hlei lova chu mi kamu manglama ka hmu thin tlangwal chu kar khat chung manglama anung lam atang hlira ka hmu thin hu chuan zan khat chu a mel ka hmu ve theita chutia manglama a mel ka hmu zan chuan kop pui atan le len dun pui atan min soma keipo chuan in ngai tu chian a man po om lovin o kalo ti ve mai boka chuta chin chu atak taka hmu cha khopin mu manglama chuan kan lo leng dun thina in hmule tura in tiamin kan in hmule mai thin reng boka ma se ka thil hriat thiam lo maktak mai alo thleng ta zana ka mut don hian thomhno ka hlip ngai si lova tin pasal ka nei ma zong khan kanu bula ka mu thin kha ani a ma se chu ti chung chuan zing ka han tho hian saruakin kalo om le ringot thina chu ba ka taksa khoi emolai la ya hian liampem na chuang mi si lo hi lo om zia mai bok nen kanu po hian tinge mo kor halawa imut fo thin ti in min hau fo reng ani rum khat phei chu kamut don chuan kanu bula hei thomhno po ka ha thlap hi o ti in ka hrila ma se zing ka han tho le chuan angai te bokin ka thomhno chu alo in hlip le veka kamit ko po klem lo pilin athi ser ser boka kanu po chuan mak atingei mai soi vak ngai na po hrebik lo hetia kom fo thin hi keima ngei po in angai na hriat bik lo ba ka soi vak ngai na po ka hrebik lova ka bang bo tual tual ani ber mai kumsom panga ka tlin meu chuan kanun hi anguain ka chung rila hlo thon na satak chuan min chi ane hle mai mel hmu tur le atak hmu tur a ton tur om chuang si lo hian min betu hi anom chho le tareng maya min ti mu theilo mai ni to lovin chung rila min tham ru reng mai boka no pangte kani lai ta to pathian thua en kol na dong thalo ta chuan pathian thu om zia po chu hrehek lo le zan tam tak muhil theilova ko om pha ta ka chuan ka hrisel lovin choi atui theimol lova ka cherin ka doldang em mai boxi chhun zan zomin kabul hna ya chuan engemaw hian min om chil tlat ni in ka hria chumi hnu atanga ni rei vak lo hnu chuan
o bok chu hre chho le ta achang chuan fiam thu tho ni om takin anuya achangin athin rim thuta ori tiril fan chuak thei khopa ngai no bei lo em mai chuan min vo ta fo mai chu o chu ka benga hian engtik lai po hian acham ni ber hian hria a lo thei loin ka ngai tha top le thap thin ka mut thil don ve le chuan thom ra pom tak tak te nain min mut thil tir a phal lo ni berin alang voi khat chu ka mut na tanga ka tho chuak chu ka hrengei maya abak chu ka han har chuwa ka han hriat chhuwa meu chuan kan bathroom chunga ka lo thu reng chu ni in ula chuan no alo om ba ka ma zon chu alo al na sa hle to a chu mi al chuan kan in chung chu alo hliau don tran me ka eng tin tin emo chuan ka thel mit thei hram ani bathroom chung hi eng tia thleng chho thei nge ka ni ka hre ha ulova abang te po rangwa plain ani mai ba ka me che tan phei chuan han lon mai thei na chi ani box si lo han in ra kai na tur mai po om lo ani boka wang in eng tin nge chuk po hi ka chuk ta kang le ti in ka ngai tu a ka om dan mak tak chuan min ti hlau zual hle ti dan tur dang ka hriat si lo awangin ka zuang thlata top mai ani ka zuang thla thum dup mai ka thom hria in ka nu chu alo har chu ni in zona min zota keila chu ka mut chuak lu tuk to chuan chang talem lo chuan ka mut san tangal de ya hunte alo kal zela pathian du na chu ka nei ril ru ve ta he ka ril put mang hi ram huai tharau sual chuan alo hra thei nge ni chung rila min vo na sa ta hle mai heng ka thil mu le hriat te le pathian lam reng reng soi chuak lo tur hian min vo bet ani ber mai ka soi lui emo ka tong trai emo vai chuan a hu hova ka ko chunga lu chila min ti chiat vek an tum ti min hrilin min vo na sa hle a chu tiang thei chu ka hlau le zual em boka soi chuak ngam lovin ka hun chu ka mang liam ve sham thin pathian lamte ilo ngai tu vela a thu tak ngial po i hriat lo kha ti in a thin rim hle mai la om takani a la om lu tuk ti bak chu soidan po ka thiam lo ilo soi chuak lui emo pathian ilo ngai tu ti ka ron hriat le vai chuan boruaka kan choi kang che anga khama kan pai che ani mai ti in min kal bo san le ta nge an re le ta duk mai ka hlau hle maya lo top ko kin ka hlau ani pathian lam chu ngai tu to ri lo mai thazok in ka hria a chu wang chuan ka ngai tu ngam tari lo ani chu ta chin chu hun eng ma chen chu boruak po azia dewa andu anga ka soi chua lo le pathian lam ka ngai tu lo awang chuan nge ni har sat na le la om lu tuk zong chuan an che tari lova biak ero min be fo thung zan rei tak thleng min bia in jing khowar dona kamu hil ve chau thin tin kai hi rui hlo ka tingai lo ti hi soi tel ve hrim hrim du a chan chu rui wang ani ang ti in lo om takin ti chuan hun lo her zel kara kum som pasari ka lo tling chho ve le ta kan venga kan loina thin presbyterian kaushana camping om ti an soi ka hria a lu ve a pathian thu hriat chian ve du na in ka khat nga la chu ve le kharam huai tharau sual bok khan karil ru le ka thil tum ta chu alo hre le nga lan che kang chu ora pom zet ka hriat thin bok chuan ka kal ani vai chuan ka che chhuwa ma a ka ko chunga a thian dang te nen min lu chila bok min vo le tamaya ka hlawin ka mang ang tak zet to chu ti rualin pathian bel chian le a thu ta hriat chian chak na chu ka thin lunga ero abo hau lo fin phakar chhuwa ka tum po in karil ruput mang chu alo hre zel ni in alanga bum chu thil har satak ani boxi tong trai ve roi mai tuma kamit ka han chin chuan mai mit ching renga tilovin mu hi ka nei tho ni in ka in hria ka chunga thil thalo tak lo thleng don tlata hriat na ka nei boxi awang chuan
rei ka chingam tlat lo ani a chan dang pakhat chu kha oti bai om tak mai ka hriat thin kha ka beng le ka chung rila hian a cham tlat thin ani katan hian kong hi awangin ril rubuai le mang ang takin sei chuak ngam chuang si lo hian mani in ka khur le der der thin chu ani a engtin zel ni angmo dik tak chuan pathian ngai reng reng khan hun le ni te ka chiar liam chu ani bera voi khat chu tlai thim thet thet vel bora hian thing le mau khat mun pakhata hian kalo om ringot chu ni in ka bang bo hle maya angai na hrelowa ka hoi vel ruai ruai lai chuan kalampana ke pen thom hi ka hria a pakhat mai ani lo aruala local thom ninge in ka hria ani chung ho chuan in hu huna chuan ti te so ta son akal ti te le local ru helama hian ti te an soi ria ka hra chiang hle ani phun noi noi chung chuan an thom chu kalampanin alo hnai zel a minron hmudon tak ngial ni in ka hria a minron hmudon chuan ti in ka din na thlang lui luang lai sang ve ang reng taka chuan ka zuang thladayang ti in zuan thlak in ring ran chung chuan an lo kalna tur lam chu kalo thlir renga ma se an thom te chu are ta dai maya the me ang main are ta vung vunga chutia are tak duka chuan ka kal chuaka mun zau ve tak le cham duai mai hi ka chuang chuak lol mai chumi chak dawa chuan kalkong hi ka hmu a chu lampan chuan ka chhota sok soka kong ka chhuat chho thlen meu chuan u nau mel hai hun vel ani to a thim dau chul to boka kan hoi kwal vel ruaya chu ta le kan en chiang chu chita venga dai kalo chuak reng mai engtin nge heti lai dai daya te kalo chuat thlen thei ti in mak ka ti hle maya ka chung ta chuan min lo zong na sa hle ani oma i kalna tur soi lovin engwangin nge i chuamin ti po chu chhana chang po ka hrelo a hnuwa ka ngai tu let le chang po hian mak kalati bang theilo an mi hauna chu ngoi ren ka ngai thaliam thak mai ani dar thalanga mani ka in ena mi a ni mai hian ka in hria a chumi atang chuan thian kom le puipun na tel hi ka ngai na talovin thian po kom lovin mani na ken khung deuh chot chu ani ber to a tu poi soi lo le ngoi choi ang reng takin mani run dung bak pel hi ka nei vak to lova sikul kal lo rau rau po in kholaya len tam ai chuan a thazo ka lom ti in chung ta chuan min tha en liam ve mai boka engma ala ka hril ngam miau si lo awang chuan an tha thiam der si lo tin ka tong tlem em mai po chu apa a chhun aniang an ti du lek chawa hetiang reng renga hring nun kong chuk chhole bum bo tak mai hi engtin zo ve zel ang imo ole tikhan he true story hi aziak tuin tikhan then khat na chin a pian thar ma zong ti then khat na chin atan aron chop chua ani a then hi na hi pian thar hnulam pang thil mani se ala tong thowa he boruak hi ala kal zela enga tinge pian thar to hnuwa ring tu ni si lo ti tok te po kan mai thei ama ro chu tharau sual hian ring tu te hi eng tik lai po in ti sa khovela kan la om lai ni hi chuan min bei buai reng don ti hi chianga tin chu lova kan tharau nun kan rin na ti te hi chaka tho thang thareng kan ni bik lova chau lai ni te ngui chang te rin na lama te po han chak lo lai deuh te kan nei fo thina chung hun chu chung chu heng tharau sual ram huai tharau sual ho hian chance an la thiam hle ani ti kha kan hriat a tha anga chu wang chuan ring tu te kan in ti chak ton theina man ruwa kan nei om chun chu in tong trai pui ton na ani ti kha hre thar le ta bokila tong trai pui turin karon tho a ama ro chu ming hi thup ani awangin tong trai na lama
trong trai pui dan kan lo thiam mai kha mani thau a khanin mani kan trong trai huna khan thre thiam mai ta ila a tho me ti kha an cha du cheu ni a tuna hi chuan pasal fanau te an nei to a amaro chu heng bo ruak eng amo hi kha tok hian an la tong in an la pal boi ve zau zau tho ani amaro chu tun ma lau lopa om ang em ero chuan ring tu pathian ring tu lal isua nei tu ni to na la ya lau lop ero chuan an om to lova ti kha kan soi du a chu wang chuan in rin chak zok te tharau lam nuna te po chak zoka an nun te pathian ta na an in hona chu tianga rong bol la huanga te po thanem ngai taka ken pen zel the nan idil pui zo uti ra kan soi ni e ole tikhan than ni na huang bi khi kan chun zom le thuai tura ngai ila RT ral de collection clear tu ta zinga min lo la subscribe lo te po khanin khonga min lo subscribe saka notification bell kha ola min lo da sak thep turin in khonga ina karon ngen bok ani e dam takin pathian in min veng tonanga RT ral te collection a kanin tong le theu don nia